Kawrthindenga tia kan siat lar zai thiam em kan Mizoram seleb zai thiam te jing mi nia il ka zot lok don an mo ona pa chen pa project enge I hun I malama hian enge project te in nei em enge ka hay movie la makan story mo chu la em su ka tiri lawanga tun kuma chuan tuna hian movie chan tu hi mun hiang ot neya chu kan han ti fel fa yanga la tu chu kan ti vele chawang tem vel chu chuan in movie chan tu enge an ming niang milta ti te nyamo chuan in the Friday show hian in ati dom boka movie thar tur hi chuan in gan lang ve chuan dan bok ni apa le lambe tinge release thai niang chung tun kuma release vek tu kumina mo ani le chu tunge zukwai ho tu pakhat milta ka ti khamo an share dan tu chuan in khiang oil le tu pa khapa kha o kha khana boi pui do na mo mo sei no na director ani don chuan in pakhat le chu the Friday show khana boi pui do na ni chuan in enge a starring a actor khan a starring bel ini do ne ni chia lâu mấy thầy á chắc ta cái kan la thei lo ni sumo kan rol tur vel te ma khala chiang lo ni chuan arrangement in siam be la poi pui me kan mo cha om to le me ale do sana chata ka ti turin do sana ka tan ale ka lom lu to ke ale ôi cái bọc là ai lâu cái bờ đó là gì mà cái bờ là gì chứ nghe isang kaya loh dia kasar ya lama kalau udah tahu lama kau lele
dang le